company a alu pui nu chuan gu chuan a pawh an client hmuh tumin alo in ral ring sa boka wen ni le gu chuan an in hmuta chu chibai an in buk thei te tlat lo engdang ma soi lovin an in en ta renga gu chuan a office a lutin an ti muk ta hle a shen wen hi gu chuan a bial nu hlui accident a to ma a phone a biak kha alo ni renga gu chuan an accident a to nu khan damdawi ina voi tam tak a kala gu chuan a nu chuan nun pa ngai a nei le thei pawh a be sei om lo wangin midang tha zawk i tawng le ang tia a hrilh lai ti chu wen ni chuan a ngai to a le ta gu chuan an chu tiang din hmuna a ding chung chuan wen ni chu hmu a duh lo wangin tun hi accident nuwa an voi khat in hmu na ani gu chuan a nen chuan kum sawm lai a liam to a in biak hre pha na na man a that lo thu te soi dunin contract pawh an ti fel dun ta ngala office pawh na tangin an tu soi chu manlin chuan alo ngai thla renga manlin le wen ni chu zanria kil dunin an ron lang zoma manlin chuan an na chung chang soi pui tam lovin gu chuan a nena an in kar chu a zawt fia ta ngal daya gu chuan a nena an in kar zawt fe in thian satlia an ni a rin lo thu a soya wen ni chuan engwanga chu thil chu hredu nge ani a ti in a zawt ta chata manlin chuan kum sawm lai liam to a tun thlengin gu chuan a hian ngai zawng a nei le tamia lawa a hmangai ma saber chu ala thu tak hle ani don hi ti in hrethiam sa ni om takin a han soi kwal vela wen ni chuan kum sawm a liam to ti engtin nge hriat kan thu soi i ron ngai tharu ani mo ka soi du a kan lut ange gu chuan a hian nang ang hmeichhia mi hnung lama chik ru reng thin mi hi a duh lowang che gu chuan a hi ninga tila chu nang ni lovin shioning hi ka duh zawk nge yang ti in a thaw san ngala manlini thin rim le ril runa chu bara zuwa in ta ngal vaka shioning le gu chuan ron langin shioning chuan gu chuan a chu thil hril tur nei ni om takin a kowa wen nen zanri an ki lain wen chuan a boss chu gu chuan a ani ti shehek lo le a hmangai tak zit ni chuan a ril ru hril sheve shim tur le beidon san mi alo turin alo fui ve buk ne a du thu chu hril atum ta a she tak chungin boss ka ati man chawa phone call adong ta thuta manlin alo ni a soizom lovin call a han chang le phota gu chuan a lo la ngak renga manlini rui chuan shorning in hne na chuan jeng shorning I thian chhar thar company ta na tangkai tur I ngai khamo gu chuan a bial nu hlui engemaw wanga a biak tak lo ani kha ngai zawng dang tun thlengin a nei lo pha na ni kha I thian tha tura I tonemaw I ti palange an inkar sui zom le tura an in ton le na tur man ra mai ni kha aron ti ta fak mai shorning I chuan engma a soi thei lo a mup ni berin a langa gu chuan a chuan engthil nge thleng tu nge lo kol che a aron ti a shorning I chuan a rokin kol chu ofa o kanute kalo hodon che eti in lem a chang zui ngala gu chuan a chuan engthil nge thleng ba ka soi tur I nei ani lom ni aron ti le a shorning I chuan engma ni lo we mutui le boss ti in rang takin atlan ho ngala an ina ho tamai lo chuan yan ni ina kala trap chungin yan ni chu akwa a wen I ne na athu soite manlin ne na tanga athu hriat te chuan ati zak thara aril runa nen a trap zoya gu chuan a chu alung charge turin charging room a aluta shioning om dan ka ngai toiletin a om dan chu a hre thiam lova makati in ami zia chu danglama ti hle maya alung charge turin amu a charge ta ngala atu ka chuan shioning I chuan gu chuan a chu a in tuala ngakin ni dang angin a hlim thei ta hau lova a ril rungai tuana a chengin om le moi po ngai to lovin a thu renga
gu chuan a aron chhuah chuan thil thleng a awm em ni aron ti ngala shioning hi chuan engma awm lo boss ti in company lam panin an kal ta ngala shioning hi chu ni danga soi turanga in ati ti tui chin te reng nen khan vo in zet zong soi tur shemap lo gu chuan a chuan shioning hi awm dan chu danglama ti riawa ril ru hana in ei mi inuna hlim lo riau mai ti in a zota shioning hi chuan chutiang engma a awm lo ka hlima lawm ti in a han nui luya ma se gu chuan a chuan anui dana po adang lam zia aman thiam ngala angai a tha thei hlol lo a en reng ringot maya office an thlen hnu po in arukin shioning hi chu a en thla thina shioning hi la chu na thok thei reng reng lo a ngai to na komin a en ngai a en ringa a changin tuin tura thlit po chu theingilin a thiliam zoi zoya a chang le bang ngengin rei tak tak ading boka gu chuan a signature pek ngai le kha po shioning in ron pelovin jia I aron tir da ya gu chuan a lo sign mol mola enga tinge jang shioning in a ron da lawa a hna ni sia ti in jia chu azota jia chuan shioning I adam that lo thu a lo shila jia chuan boss vo in hi wangkaya birthday nia staff te kanin ron khoma surprise ila kan ti a ti in a shil zui ngala gu chuan a chuan a thalom a hmun tur lo thlang ula eile in chu ka lo tumange ati a jia chu phur takina chuaka a thian te bula ava soi ta ngala zanlama wangkaya birthday lomin an phur hlom hle a shioning I ero manli ni mela hmu ringot po chuan she om ti in a zak em a a thian te kara chuan a hlim ve thei reng reng lova gu chuan a om dan chu a en reng thina a chik ruta renga manlin po chuan shioning I chu hlim lo mel a hmu mai lo ti fu a in ti em mai boka shioning I chuan zu chu in ve ngam lovin a ril ru she om bok si chu ei tura ei ring ringot maya jia chuan shioning ei turi ei char ringota zu hi tlem tel chu in vela aron ti a shioning hi chuan Mr. Gu a thla ho langai thu shilin a thian te chuan gu chuan a hne na chuan shioning hi zan in chu in phal sak ve mai ro designated driver kan ko sak mai don chinya an bati a zan in te chu hlim zan alom in vero anti bor ngal boka shioning hi chuan zu chu a han in ta ka chuan an rin aya tam da ya in ta a gu chuan a chu alo ip choya staff te chu in ti hlim na chi khat khelin bottle chu an han tuai vira maktak main bottle mor chuan shioning ingot mai chu akok fu thei em a zo na zo tin a first love aton hun lai te chu dot tel me alawa shilanga ya manlin chuan alo en ngar boka shioning hi chuan changam lovin zu ka in le zok mayang ati a atlak pap zela zo na dangan zo po changam lovin zu in chu athlang ta zok zela kek an ron nor peita a wangkai po naupang chia ang mai nan cheibola midang zong chu an hlim hle hloma birthday wish na hla sa a an zai that lai chuan shioning hi chuan a birthday lom tura api in an pan laia an accident tak kha ri chuakin aril ru chu she om na hli rina khata a thian te zai ri chuan a hun ton to a hun thim lai ber kha sha chwa tir zela wangin an zinga po om hlei theilovin ngoi ringin mi phena chuan chuakin a in thiar filim ta daya gu chuan lo hmur rengin va zui atuma ma se manlin chuan lo danga manlin chuan va zui ta zoka shioning hi chu bang ngengin apum nuam lo deuh hlek nen alawin dom ngoya manlin chuan va hmu in enga tinge a gu chuan a bel nu hlui aron lan ta ka chuan stress phata elo awati a shioning hi chuan nilove zu ka in hnem dewatin ni ti in a changa kalsan mai atum lai chuan manlin chuan ron bele in lungphur mei alom anglek ini ka hlau wen hi mi chal lang takani a nang ero ini ve si lawa itan chuan kian san mai hi athlan omzok ka ring atile angata shioning hi chuan sister wen hi mi thatta kani a kanin kara boina omna chan tur omlo inzara na thatak ka be sei phak lo ka hmu a nangma le Mr. Gu chunga kalom ema katan chuan Mr. Gu te chu vana rc
ka thlir phave chang chang ang chawani ti in a changa manlin chuan he hmuna hian ithil tum ti hlo tling turin ni ron luta ithil tum chau boy pu yang che Mr. Gu ni lovin atile shama shioningi chuan ole ka she thiame engpo chu ni se keima chau hi Mr. Gu du tu ka lo ni lo ni hi nangpo ni lo du ve reng ani hi ati khum saka manlin chuan soi tura hai cham hala I thatna tura ta na ni chu ka soi ti in akal sana atu ka company panin anin phur chuak le a gu chuan a chuan shioningi mi zia chu dang lama ti in thil dik lo om ni nge ya rin hlel na nei lian hle a tunlai chu I hnai engai sak lo riau mai ni tin ka breakfast tur chu ikuta om to ro se ka chwa do na pia gin ga kar bula min lo hak zia to ang che a han ti ngota shioningi chuan tunlai chu a hna a atui lo thu te soin engma ti po a phur lo thu te a shila gu chuan a chuan a ril ru in jong shioning engril ru nge mo I put tak le ati mel mela shioningi chuan mani boss laka feelings nei in thup angai ti she thiam lo ani ati ril ru ve thunga natila jin chwa an ngai thu chu gu chuan a chuan a han shila an pahni chawa an kal angai thu po a shil ngal buka tangshu ron langin Mr. Shuwa shu chengrana pa aron leng lut ve buka an company a summa mo na asan thu te soidunin shengrana pa chuan gift box ava hmufu a tunge pe ka tum zon ngalin tangshu chuan a unaw nu a pek turani thu te a han shila a mela chuan a thup moi ani ti Mr. Shu chuan a she thiam ngala nervous viau te su tangshu chu meichia chu ka mu ve nge nge du ania itana meiche tha ani le ni lo ka she du ania ti in anui huwa ho a tangshu chu shioningi te company twala ading wana shioningi po ron chuakin nathila an zindon thu aron shil ngal bor bora tangshu chuan I birthday thleng trep to sia kazin chuak don bok nen a huna ka pek theilo tak che in ka ti a present ka lo pelok sa mai che ti in a gift khai lai chu a pe a shioningi chuan ka birthday ka lom ngai hle nem ti in a changa tangshu chuan lom ngai lo ma la present te chu I dong thei renga lom ti in a peluya chuti lai tak chuan gu chuan chu aron chuk thleng ve che a tangshu le shioningi chu an ding dun chu va hmu in ava chuak lui nga ta tangshu chuan shioningi chal sam zu da tum lai takani a gu chuan a chuan aron thul tir zui ngala kan tlai don flight kan nang lo nge ti in airport lampan turin tangshu chu an kal sana gu chuan le shioningi chu gu chuan te zirtir tu pa ina an lo lang zoma an zirtir tu pa chuan gu chuan a chu alo lomin alo ngai hle a shioningi chu a assistant ani thu te an han shila zirtir tu pa chuan tunma chuan tu ma iron shwai ngai lawa tuna chuan assistant iron shwai ta boss tak tak ini to ni hi ti in hlim takin in chunga anin zui luta sitting room lama chuan shioningi chu theikengin aron luta zirtir tu pa chuan chwara chuan thalak hlui le thil hlu tam tak atar cheu maya shioningi chuan a han thlir kwala thalak hlui pakhat chu hmu fu in anui lai top ngal maka makti em in ala thlata a he me che nau pang hi keima ka ni hi chuan hi ka pa ni hi ti in gu chuan a po chuan han ena makati hle a zirtir tu pa chuan makati em a jangwangda fanu ini tak takamo ti ina zot ngala jangwangda chu kazir laya ni china talen nei thatak le mi fing takani ka ina zanre ei puya ka soma chumini chuan ti hian thla kan la hauta a kha cha kha thla kan lak dun na ka nei ani a apoi ka ti hle mai inat na ka sha chwa tir che ani ringot alom le ati a shioningi chuan chuti angin ril ru ti shom du su hunrei takaliam to a nat pha atul ka ti to hle nem ti in apa tlang wal laya a mel that le that lo te zotin hlim takin an ti hawa zirtir tu pa chuan shioningi pa ne na architectural design bu an zia chu ron phorin jiangguangda fanu ini a ipa kut nu hi inei turani itana tangkai tur vekani kha designer ro pui tak I boss ai ro pui ni yang che ti in
design bu chu a pe a zirtir tu pa an kal san hnu chuan shioning I chuan boss vo in chu ka hlim hle mai kamut pu a tha to khop mai ti in anui var vara gur chuan a chuan I hlim viau chuan ice cream min leiro alo ti vata ro a sur awangin ro han hun ngakin ice cream an ei duna shioning I chuan amak hle mai tun ma in zirtir tu pa ina khan kan kal ve ve to a heng lai vela te po hian kan lo kal ve ve to ngei bokanga chuan ka boss in le no la tuna ice cream kan ei dun le a ti in ati ti mel mela gu chuan a chuan enga tinge khami flavor kher kher kha I lei bi ka ati a shioning I chuan atui bi ka lom ei ve chin la ti in gu chuan a lama chuan avada hnaya gu chuan a chuan a en ringa shioning I chuan a ei hnu chu a ei du don lo ti hre chuakin ala let le vata zak deuh chung chuan ka ti om zia chu hnim chin ro ka ti na nia ati zal zala chu vele gu chuan a chuan shioning I kuta chuan vachelin alama chuan a pot hnaya shioning I ice cream ei lai chu ava kei ta hala shioning I makti lu tuk chuan a en vong vonga engma soitur po shilavin enge om zia min du ve reng ani thei mai ngem ti ril ru in alai ngal em zuya shioning I hne na chuan wen ni kha ka bial nu hluinia boina enge mo wangin ka betalawa abyak theina zong zong po ka pai bo veka kabula achan chini soi khan ama ani ka ring phami alawa ma se ka tan chuan engkim atop to ti in wen ni ne na anin kar le tuna wen ni laka aril ruput dan dik tak chu a shil tangala shioning I chuan boss soi kher ngai hleinem chutiang ka ngai sak hleinem alo ti a gu chuan a chuan I ngai sak lawa mo ti in a ron zot hu a shioning I chuan kong sira zote pakhat hu veka mu chu mu in avapoma boss stray kit niang a anei tu ten an du lo niang avan khongai thak tak ti in apom ngal hle hle a gu chuan a chuan tul lo ti hmel ngei mai shioning I chuan boss ka khongai e ladai mayang ti in a dila gu chuan a chuan ka du teu lo mai ti in a lo hnial ngala ma se shioning I chuan a dil lui ngar ngara gu chuan a chuan a hnial man hlol lo kan ina kan da don chuan kanu te le ka pian thrisel si lova nangma chawini chenga liking bak I khoi chuang lova I ina zau tha tho I ina omsela a han ti zuya gu chuan a chuan a bala lom ke en kol thiam hleinem ati nang nanga shioning I chuan kalo tlo zi ang an ti ngal zata gu chuan a chuan o min en kol pui ve bokang chu keima chawin en kol se min ti mi a han ti le shama shioning I chuan boss aming phoila ice cream kan ei laia kan hmoni wangin ice cream ni ro se a han ti a gu chuan a po chuan ice cream I ei ve du em ti in a han bar ve ngal maya gu chuan a in ron lang zomin stepa chuan zote a ron tlan thla zok zoka a hnung chi a chuan gu chuan a ron tlan thla ve ngal bokin ice cream loading ro tlan to su nung chang tha takin om ro o I in bal du lo chuan kabulai cheng thei don ni alo nia ati ve ta bora tunma a byak tur nei ngai lo khan a zo te chu bia in iwa han fing reu em hela hi bathroom ani ti I sheve kani mo ice cream mi chu a fing ania in bolang le ti in bathroom kong khar chu hongin an luta